kumsang khazakwa somsari pakhata khan Philippines chuan khovel pum deng chuak nga loi tur chanchin makdang lam tak mai anron puang chuaka early men kanti mai trin prehistoric hunlai puga chenga lungriam an man hunlai ya namchu Mindanao ngopuya an hmuh ti hine kumsang khazakwa somsari pakhata hian Vietnam in dolai alaneya khovel changkan to em laya chutiang nam an lo la om chuan khovel abarakhai hle khovel ram rang chanchin bu te chuan he thilan hmuh chhuah hi an chhuah chhawng na sa hle a headline a lungriam man hunlaya nammol mang tak chu Philippines a hmuh chhuah ni ti te thingkunga lawai nul chi nam hmuh chhuah ni ye ti te chu an chhuah zui dan ania chanchin bu te hian thilni na bak hreta warin an ziak hlom tlang pui bokane an nam hmuh chhuah chu an hminga tasadei hantia mi hringina tong kan hria tang an hmangmi alova silfena tan na nem an hman lo vek chuan samul an hmang thin boka kumsang tel puk chhunga an lo cheng to in khovel hmun danga mi tenen an la in be pop ngai lo anti chanchin burin tla ka ngai thin the New York Times page 1 tasadei chungchang anti chhuah hian nammol mang takania tuifin riat ti soina tong kampo an nei lova tuifin riat ta omem ti po an hrelo tin he hnama hian mi za po tling lo chia andam to a masanga mi hringte omdanang hian an la omzui zel ti tun hnai loka mu chuania ram hnuaya te chawn zongin sa an pel thrina lo nei chungchang engma an thriat lo baka man ruatan thiran la mangai lowa lungzum le hriam te chu an man ruane namdang ti soina tong kampo an nei lo tin a hunlai khan an chua ve bok hetiang taka nam ngai ven hlo ron hmuchuak tu ber chu Manuel Elizalde Jr. ania kumsang khazakwa somruk pariata Philippines sarkar rinadin nam tlem zok te ziarang vonun natur pananim anti mai presidential assistant on national minorities sa an hlawhpawh ber ania Elizalde hi mi hausa chung kwa Salian ama hlok natur hre em ani ti hi an soi zui thin dan ani bok tasadei nam hi kumsang khazakwa somsari pakhat July thla khan an hmuchuak niin Elizalde chuan asoya pananim hian namtlem zok te zirchian na an thoka chuti lai chuan Mindanawa Cebu luibula ngo pakhata heng nam hi an lo la cheng reng ti hriatania ram wachal pakhat dafala anti mai chuan aram wa trumin atok fuwa pananim te a hriat tir zuita Elizalde hian namla hmu chualawan om ti hriat vele dafala chu hruain chung namte chu awatloa kumsang khat chuang mi hring dangte tanga tlahrang tole tlawhpawh laningai lo tasadei nam chu hmuh chhuah ani thu apuang zuita ne Elizalde soidan chuan tasadei nam hi anral muang hlea boina annei ngai meulo antonga chuan ral thuam ti te in ngir ngona le in do na ti te chu aom lo hrim hrima chubaka chuan ram hrang om ti te tuifin riat te an la hrengai lo boka antan chuan lo nei na tanga kan nei bu te hi thil thar vek kalania puka an la cheng boka ne ati ti chuan tasadei te chu nammol ma se lo om chuang si lo te an nia manrua le hriam hreilama lungriam hunlai ami ba kha thlak tu an nei lo ti hi khovelin a hriat dan chu nia Elizalde phei chuan namnum nem tak khwarel nena in ngeng tlata khosa nina chhuah boka
Athu soite atang hian media rin tlak taka ngai bok National Geographic ngei poin an chanchin hi an ziak kur ngei nguaya lungriam hunlai mi namchu Philippines an la cheng tinan chua tasadei namchu scientist le zirmidang te mila rang te ngai event an hloa Vietnam in dolai boruak nen phei chuan khovelin an chanchin hi an ngai event thuap mai ani hetia khovelin anga event nu hian an mani hum halna tan tin kumsang khazakwa somsari pahnia khan elizalde chuan Philippines president Ferdinand Marcos chu tasadei te chen na ramngo kilometer za somriat pahni bial chu tasadei te ram chunga puang turinatia hum hal ani zuita thinglak te khapani ba ka mi pui van tlangin an tlo theilong na turin chhuah khir anita sarkarin phalna pek ni lo zirmi le milar te chuan tasadei omna hi an tlo thei talova chuti lain thlona khal tu ming thang Charles Lindbergh kapo khan hengnam te hi alo han tlo wang to akalpui journalist nen an chanchin anjiana chu ahun laya le khabushal kalber ani nge heti lai hian tual chung mi te chuan elizalde thilti dan hi rin hlel na anei thung ramdang chung ko hausa tak fapa ania Marcos nena anin kom ngei chan hi a hlok na tur a hmuh thiam wang ani mai anti train tasadei namchu khovelin engtin nge tun thlenga an la om thei tia an ngai ven lain kumsang khazakwa somsari pahnia khan zirmi pahni te chuan anrin hlel thu aron puang tamau maya engmi pahni te hian tasadei nam thil ei thrina te antrong manga te chuan lungriam hunlai mi kumsang khat kalta mi tia Philippines sarkarin apuan hi anrin hlel thu an soi chuak ta tasadei nam hi phua chop mai an ni lo ti chu an ring hlel hau lo ma se kumsang khat chuang tlawhpawh lova an khosa nia soyero adik hlel mai thei antia hemi chanlet na tan hian elizalde chuan scientist le zirmi te chu tasadei omna an luwa an hnam an zir chiante zona zo tur then khatte chu akhap titi ta hei hian makti a hlo viawane heti lai hian media lam le thala tu te ro chuan Philippines hi an lapan khom rui renga sarkar chuan chin tok nein alo tlo tir thrina tasadei te chena hi panamin guard te chuan an veng him tlat bokane kumsang khazakwa somsari paruka tang phei kha chuan an president hian tasadei te le nam tlem jok te chu phalna nei lo chuan tlo a phal lo ti thu pek a chualea Philippines sarkar hian nammak danglam tak mai chungchanga hian thup tu manayam ni tirin hlelna asiam chhona sa hle mitam tak phei chuan elizalde hian Philippines a ramzau tak neya politics lama adin mun so nge atumna ani ti tein an lo ngai ve mek bok kumso maliama kumsang khazakwa somriat paruka khan an president chu athia tasadei nam an chhuah khirna chu thladulin aumzuita chuta chuan Philippines sarkar chuan dota soitia puna aron piang zuita zat bokani Swiss journalist pakhat Oswald Aiten chuan hemikum hian tasadei nam hi ahan tlo thalea inpa ngaya chengin thomhnopa ngai anloin belto nina soya tasade namte hian sarkar atanga poisa an hmuhnua nale samulte anin bela pu kan cheng tabok niin an soya hetianga titura shiltu berju Manuel Elizalde ni anti heng namte hian pu ka kan cheng ngai lowa abulvelai ro chuan kanin khuar thin thunga pu ka cheng tur hian Elizalde khan min tiluya
miron hmuh chhuah hma chuan da pina kan chenga tlangpanga lo kan nei thrin boka tranpuina kan don theinan re thei hmel taka kan omangaya thomhno halova om tura hril kan nia elizalde khan poisa min pek mai baka helna laka te namdang laka te min hum him atiam tin aitena hi anlo hrilane karkhat nuwa German chanchin bu stern tana thokte chuan tasade hi anhan tlo velea heng namte hi puka lo cheng le toin samul le nimte anlowin bel le toa ma se an silfen noya chuan ke korte tunlai puana siam an ha tian muthei niin an soi ve boka hetatrang hian tasade hnam chu lungriam hunlai mi nilovin Philippines sarkar phua chop mai an nie tin scientist le media te chuan an soi chuak tran ta ne Elizalde Khan athil hmu chhuah chu a phua chopanga an soi hi alana hlea adikani tilantir turin kumsang khazakwa somriat pariata Khan tasadei hnam hi manalia ashruaya he thil hi inbum na lian takani titu Philippines professor laka thu buai athelu tira kortin tasadei te hi achaktir nuwa Philippines sarkar chuan tasadei hnam chu lungriam hunlai mi diktakan ni tiapuang le tabok amairo chu zirmi tam takin tasadei hnam hi anlo zir chiang towa nam tlasrang an ningeya khoilai mi temo lem chang tura roi chopan ni lo ti chu atam ber ngai danane ma se lungriam hunlai mi an ni ro chu an ring lem lo kumsang khat chuang ni lovin kumza somnga vel chu tlawhpawh lovin anom mai thei anti khovelin an ngai venang chu tasadei nam ho hi anlo ni talem lo tinani chu ram hnoyami tlawhpawh lova cheng chu an ni ngeya ma se lungriam hunlai mi to anti an makdang lam na ber chu inbum na alo ni thunga hewang hian tasadei nam hi sarkarin inbum na akalpuya khovel anbum theina zinga an hai chhuah to chuan alian ber alaniye anti pha ta ne